ole tun chuma chuan thon thu ngei nom em mai thosi lo pian chwa chanda i lo ngai thla ho liang u man la ya hian thingtlang kho pakata hian lo nei tu le anupui mel tha em mai hi an cheng do na ti chuan leile ta bu te chingin chu an e zon na berani a lo nei tu pa chuan ni sen sa noya ni lengin leile ta abu te en godin na athok china amai ro chu anupui ero chuan atak salandan sau ngai to in apasal na tho pho chu apui ve ngai me ulawa in lama chuan engma ti lawin alawin chei kwal vel mai thina ni annun dan molmang takawang ti chuan anupui chu ahlim lo em thina apasal chu sum tam tak thok chuak turin atu em a chutiang ani chuan thomno man tau tak ti le in cheina adu to kin a le thei don ni in angai ani lo nei tu pa chuan anupui chu amangai em awangin anupui limna ani ngei be sein ama aya nasa zokin na chu athok sau sawa amai ro chu rim takin thokma sela paisa ro chu adu khop athok chuak thei chuang lawani anupui chuan apasal chu paisa adil bel sela du tok le chin tok reng anei lawa engtiang che in nge apasal chuan athorim ti po angai to angai hek lawani tu khat chu lo nei tu pa nupui chu dam lo ta thlat maya apon lam landan chau alo ngei to awangin a sel na lam reng chu alo ngei to ngai lo chu ni in ni tin mei chuan anat na chu azwal zel maya atopa chuan amboral ta a lo nei tu pa chuan atwar na em maya ni leng le zan khwa mei chuan a trap tlok maya anupui amangai em awang chuan anupui rang chu phum po a phal talawa ti chuan ngai to na thar anei ta a atuka chuan lo nei tu pa chuan athil nei zong te chu shalin long te reu te chu a leita a mun lataka zina pathian zon chu atum ta a arindan chuan pathian chuanin anupui nun na chu apek let le ngei aring tlatani ti chuan long chuan ni tam tak a inkar ta a ni khat chu chutia tui chunga anjin na chuan chhum cha em mai hi aron jing phui chu ka lo nei tu pa chuan abul vela thil engma chu a mu thei reng lo maya ma sela chutia nga chhum zin phui chu na mun an pel chuan lo nei tu pa chuanin tlang sang pui van chen don na sang chu a muta a helai mun hi pathian chen na chu ani ngei to ang ti in a soi nge a ti chuan tlanga chuan lonin anupui rang chu apum ta a ti chuan kalkonga chuan putar upato tak mai pakhat hi atok ta a pathian ani ngei arin hladawangin chu putar pa bula chuan thil thlendan engkim mai chu a shil fai ta vek maya chu putar chuan nui chung hian pasal thatak ini chu mole alo ti a engwanga inupui nun na chu lakir le du nge ini ti in alo zot nge boka lo nei tu pa chuan ani hi ka engkima ni a chuwan chuan khongai takin anun na hi min bekir le sham ro ti in angem takte hian alo nge na ti chuan putar pa chu abuta nguta chuta heti hian a soita a acha e i mangai na dik tak awang le i thorim na awangin thuruk ka shilang che
iti sen farthum kha inupui ka a khan I farlut ani chuan anun na chu alo kir le ang ama ero chu hei hi sherengang che thil eng emo ti swal ani vai chuan ani chu iti sen farthum awanga lo nung le ani ti hi ishil don nia adita a ti chuan lo nei to pa chuan putar thusoi ang chuan rang takin adita a ti chuan thil mak em mai chu lo thlengin anupui chu amit lo mengin anun na chu alo kir le ta ani lo nei tu pa chu a hlim em a ti chuan anupui chu ina chuan a hrai kir le ta a ma sela tuna chuan lo nei tu pa chuan engma nei reng a nei to lova anupui nunna nei kir le tur khan a thil nei eng kim chu a hral vek to wang ani chung thil te chu anupui chuan a hmu in hlima hnekin a lungai ta em maya a pasal chuan thawmhnaw te le a rimtui inchulh tur te pawh a le sak thei to dawn lova a hriat wang ani a pasal chu a lo zui haw le ta ka wang chuan mawl pawh a in ti hle nge ani tukhat chu eitur mamawh lam turin khua a chuan an kal dun ta a an lawng bul lawkah chuan lunglian leh mawi em mai hi a lo ding ve ruah bawka mi hausa tak pakhat ta hi ani nge a chu mi hausa pa chuan lo nei tu pa nupui a hmu chuan mel tha ati em maya ti chuan angai zawng ta em maya lo nei tu pa nupui bulah chuan wakal hnain min zui haw ani chuan I thil du engkim chu ka pe ang che ti in awa thlem ta a ti chuan lo nei tu pa nupui chu in ngei to in chuta mi hausa pa chu a zui haw ta ani lo nei tu pa chu a lo kir le a anupui chu an zunga amai ro chu a hmu zo ta reng lo maya anupui zong chuan hmun tina akal kwal vela amai ro chu hmu tur reng a awm lo ani kum khat aral le nu chuan ni khat chu lo nei tu pa chuan anupui chu a hmu le ta a abula kir le tur chuan a som ta a amai ro chu anupui chuan a lo hnara lo nei tu pa chuan thinrim em mai hian lawm na chang te hi I hre hlol lovem ni hei hi hrerengang che kathisen farthum far awanga lo nung mai chawini kha atita a anupui chu za em a nui chung hian ani chuan chu idu kir le em ni ti in alo zota a tha ti in a kut chu a vitta a ti chuan thisen farthum chu a far chhuak ta a chu vele rang takin a hmel chu a lo dang sop a a lo chawa leia chuan a tuta a chuta a thinon le ta ani amai ro chu tun tuma chuan thil dang lam tak mai a thleng ta a lo nei tu pa nupui chu thosi a lo chang ta a chu mini atang chuan thosi chu zantin thlokwal velin mishing thisen chu dot atum ta thina a chan po engtik nia emo chuan me che mel thatak a khan a kir de thei a be sei wang ani a top ta